Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian Ruk hmang Lalpa tia an hriat lar Jakob-a chu a awm a. Thil ruk hmang a nih vang chuan misual tak angin lang mah se, a nihna takah chuan Jakob-a chu mi tha leh ngil nei tak a ni zawk a. Dik lo taka hausa te leh mi rethei te chan ai ei ru thin, mi dik lo te chauh a rawk thin a. A thil ruk sa te chu mi rethei zawk te tanpui nan a hmang leh thin a ni. Jakob-a chuan a hna chu a hnehsawhin magic thiam ang mai a ni a, vengtuten uluk tak an veng chung pawhin a duh ang takin a che thei zel tho a. A hnu chhui theih turin a hnutchhiah ngai miah a lo bawk a ni. Chung lai ram velah chuan Jakob-a chu a larin mitin chuan an ngaisang hle a, a thil tihte chu an thlawpin a lamah an chang vek a. Lalin man tuma a sipaite umtir pawhin mipuite chuan Jakob-a chu an lo tanpui zel zawk thin a ni. Chutiang chu a nih avangin Lal chuan Jakob-a chu a man thei reng reng lo mai a. A thinrim tawh em em a, tun thleng pawhin ruk hmang Lalpa chu in la man thei lo a maw? Man tlak loh hlawm lutuk mai tiin a sipaite chu a hau tun tun tawh mai a ni. Lal chuan fanu hmel tha tak neiin Lal fanu chuan a pa in ruk hmang Lalpa zawn chungchang chu a lo hre ve a, a ngaihven hle a. Lal hnenah chuan ruk hmang Lalpa chu eng ang mi nge a nih zawtin a manna kawngah chuan puih ve a duh thu a hrilh a. Chutianga tihna chhan chu amah chu martial art thiam tak a nih vang a ni. Lal chuan Ruk hmang Lalpa chanchin chu Lal fanu chu a hrilh ve ta a. Ruk hmang Lalpa chu misual tak mai a ni a. Mi retheite tanpui chu chhuan lama hmangin mi hausa te a rawk thin a. Lalram pumpui hi a chawk buai hneh hle a ni, a ti a. Lal fanu Beti chuan a pa thusawi chu ngun takin a lo ngaithla a. Chu ruk hmang Lalpa chu a huat awm hle mai. Mahse, ruahmanna ka nei alawm ka pa. Ka duh angin min tihtir a nih chuan kan man thei thuai ang tih ka chiang a ni, tiin Lal hnenah chuan a sawi a. Lal fanu Beti chuan a pa chu a hre chiang lo hle niin a lang a. A pa chu Lal fel leh fing takah ngaiin an Lalram pawh chu a ralmuang viauah a ngai a ni. Tichuan, a ruahmanna anga ti tur chuan Betty chu a inbuatsaih tan ta a. Mi rethei tak anga inchei danglamin kawtthlerah a kal chhuak a. Enga tinge ka van duai em em le? Hetianga hrehawm tak hian ka nun hi ka hmang reng bik dawn em ni? tiin a han chap der vel a. Leiah chuan thuin ring takin a au chhuak a, Ruk hmang Lalpa, miten i chanchin an sawi ka lo hre ve thin a. Khawngaih takin min tanpui ve teh a han ti a. Rei lo teah chuan Jakob-a chu lo lang nghalin Betty chu a kai tho a. Kei hi ruk hmang Lalpa chu ka ni e. Chuan he pawisa hi ka pe ang cheng a, hei hian hun eng emaw chen chu a puih ngei che ka beisei. Eng dinhmunah pawh ding la, beidawng ngai suh ang che, tiin Betty hnenah chuan a sawi a. Chu thu chu a sawi zawh veleh chuan hmanhmawh takin a kal leh ta nghal a. Betty chuan um zuiin a au zui lawm lawm bawk a, Khawngaih takin i bulah min hruai ve ta che. Nangmah anga zuk hmang thiam tak nih dan min zirtir ve thei angem? Kei pawhin mi rethei te tanpui ve ka duh ni, a ti a. Jakob-a chuan, Ni lo ve, chu chu i theih lo vang, ka hnathawh hi chu a hlauhawm lutuk a, nang ang hmeichhe tan chuan suangtuah chi pawh ni lo a ni, tiin a lo chhang a. Betty chuan, Mahse, he pawisa hi ka hman zawh hunah chuan engtin nge ka awm leh tak ang? Ei tur nei lovin ka awm leh mai dawn asin. Chuvangin, khawngaih takin min zirtir ve hram mai rawh. Keimah anga mi retheite tanpui ve theih hi ka duh lutuk bawk a ni, tiin tap chungin a sawi leh a. Jakob-a chuan, Awle, tap tawh lo teh. Ka rual chuan i lo kal ve dawn nia, mahse, min ngaithla zel tur a ni ang, a ti ve ta a. Betty chuan hlim tak hian, Tak tak em ni? Awle, ka intiam e, Betty ka nia, ka hmuh che hi ka lawm hle mai, a lo ti mawlh mawlh a. A ruahmanna a kal tluan em avang chuan a lawm hle a ni. Tichuan, Jakob-a chuan a master hnenah Betty chu hruaiin a inhmelhriat tir hlawm a. I hriat tawh angin kei hi ruk hmang Lalpa tih a hriat lar Jakob-a ka ni a. Hei hi ka mahsar ruk hmang Lalpa hmasa zawk niin a bula mi hi a fanu Cecilia-i a nih hi. Anni hi ka chhungte neih chhun an ni bawk a ni tiin Lal fanu Betty hnenah chuan a sawi a. A mahsar leh a fanu hnenah chuan Betty chu a han hmelhriat tir ve leh bawk a. Lal fanu Betty chuan Cecilia-i chu a hmuh tawh hnu a ni tih a hre chhuak a, He nula chu ka pa in Lalina hren beh kha nih hi, engati nge hetah hian a awm le? A tanna hmun atang khan a tlan chhuak thei tihna mi niang tiin a ngaihtuah a. Chutih lai chuan Cecilia-i chu a bulah chuan rawn kal hnaiin a rawn kai a, Cecilia-i ka nia. Kan inah hian ka lo lawm a che, min lo zui rawh le, a ti a. Lal fanu Betty chu an inchhungah chuan a hruai lut ta a ni. Chutiang chuan Lal fanu Betty chu Jakob-a te hnenah chuan a cheng ve tan ta a. Nitin Jakob-a hnung chu a zui thin a. A pa in a hrilh ang a, Jakob-a chu misual tak ni tura a ngaih laiin a rin ang chu a lo ni reng reng lo mai a. Chu chu mak a ti deuh a, ka pa khan Jakob-a chu ruk hmang sual tak niin a sawi si a. Mahse, tuna lan dan hi chuan mi tha tak a ni bawk si, enge mi zia dik tak chu ni ang le tiin a ngaihtuah neuh neuh a. Nitin an chenna hmunah chuan mi retheite lo kalin Jakob-a leh ama zarte pafa in pawisa an lo pe thin te chu mak a ti tawp thei lo a ni. Nikhat chu Betty chuan thil ru tura a chhuah leh hunah kal ve a duh thu Jakob-a chu a hrilh a. Jakob-a chuan, Ni lo e Betty, i thei lo ang. Ka thil tih hi a hlauhawm lutuk a ni, fiamthuna chi a ni miah lo a nia, tiin a lo hnial a. Betty chuan, Mahse, Jakob, ka ngaihtuah ve tho che lawm. I rual chuan min kaltir mai rawh, ka ti buai miah lo ang che, a ti leh a. Jakob-a chuan a lo hnial duh ta bik lo va, Awle, martial art ka zirtir phawt ang che nga. Ka en chhinna i paltlang theih chuan ka hruai ve dawn che nia, a ti ta a ni. Tichuan, martial art chu an inzirtir tan ta a, Jacob-a'n a rin loh lutukin Betty chuan a lo thiam sa hle mai a, Betty, ka rin phak bakin i lo thiam a nih hi. Awle, a tha e. Ka kal chhuah leh hmasa berah ka hruai ve ang che, a ti a. Betty chuan, Awle, ka phur tawh hle mai. Kei pawhin mi hausa tak tak rawk tur ka hria alawm, a lo ti a. Jacob-a chuan, Betty, mi hausa apiangte ka rawk ngawt ngai lo va. Mi duham takte leh dik lo taka hausa te chauh ka rawk thin a ni. Rim takan thu avanga hausa te chu Kan tibuai hauh tur a ni lo, tiin Betty chu a hrilh a. A sawi zawm zel a, Lo inpeih ang che, zan inah he Lalrama Prime Minister duham ber inah kan lut ru dawn a ni. Mipuite chhia pek sa a eiruk nasat zia ka hmuh tir dawn che nia, a ti a. Chutah chuan Lal fanu chu a rilru a buai ta hle a, Enge ka tih tak ang? He thil hi ka pa ka hriattir anga ruk hmang Lalpa hi a man theih nan ka pui dawn a mi niang? Mahse Jakob-a leh a master te pafa hi ka chungah an tha si a. Chu bakah Jakob-a hi mi tha tak niin a lang bawk si. Awle, eng pawh ni se. Thil engkim chiang taka ka hmuh fiah theih nan Jakob-a hi ka zui phawt ang a, misual a lo ni nih chuan keimah ngeiin manin ka pa hnenah ka kalpui mai ang tiin a ngaihtuah a. Chumi zanah chuan Jakob-a hnung chu zuiin Prime Minister inah chuan an lut dun ta a ni. Pindan pakhata an han luh chuan rangkachak tam tak a lo awm a, Jakob-a chuan Enteh Betty, heng rangkachak tlang tinah hian Lal chhungkaw chhinchhiahna a chuang vek a nia. A awmzia chu Lalram chhia mi an ei ru tihna a nih hi, tiin Betty chu a hrilh a. Betty chuan rangkachak tlang chu lahin a han en chiang a, engmah sawi lovin a vawm ta thuai mai a. Jacob-a chuan, Betty, eng thil ngei tih tak mai, kan thawm kan hriat tir tur a ni lo. Tunah chuan kan ti fel ta bawk a, helai hmun atang hian i tlan chhuak thuai teh ang, a ti a. Mahse, a sawi zo hman chauh tih chuan Prime Minister leh a sipaite chu an lo lang nghal a. Prime Minister chuan. Tute nge nih? Ka inah hian lut ruhin ka rangkachak ruk in lo tum vel a ni maw? Tunah in hriam hrei kha dah thla vat ula, in pe nghal rawh u, a rawn ti tuar tuar a. Lal fanu Betty chu Prime Minister bulah chuan a va kal hnai a, Chu pa chu Lalin a zawn mek, ruk hmang Lalpa chu a nih chu, chuan kei hi tih pahin a hmai kawr chu a han hlip a. Prime Minister chuan tunge nih a lo hre nghal a, Lal fanu Betty nang maw? Chu pa chu ruk hmang Lalpa an sawi huai huai chu a ni tak tak em ni? I ruahmanna hi a tha tak zet a ni. Nang hian hna ropui tak i thawk a nih hi a lo ti a. A thil hriat chuan Jacob-a chu a thawng hle a, Betty, enge thil awmzia? He Lalram Lal fanu hi i lo ni reng a maw? Hetiang ruahmanna hi siamin ka in thlengin i lo lut a. Chuan tunah min hralh ta tihna a ni maw? Kei chuan ka lo ring che in ka lo hmangaih hman hial che chin. Engtiang taka mawl nge maw ka lo nih le? tiin rilru na takin a sawi a. Prime Minister chuan, Enge in la nghah reng? Sipai te u, ruk hmang Lalpa chu man thuai rawh u, a lo ti tuar tuar a. Sipai ten Jacob-a man tuma an hual ve leh chuan Lal fanu Betty chuan sipai te chu a lo bei let a. Chu chuan Jacob-a chu a thawngin mak a ti em em a, Betty, Nang hian min phatsan a ni lawm ni? Engati nge min pui leh si? tiin a zawt a. Betty chuan, Sipai te hi hneh phawt ila, thil awmzia ka la hrilh dawn che nia, tiin a lo chhang a. Prime Minister chuan hrilhhai tak hian, Betty, ruk hmang lalpa kha engvanga tanpui nge ni? a lo ti a. Betty chuan, Thu dik tak ka hriat chhuah tawh vang mawle. Lalram chhiah pawisa i ei ruk zawng zawng hi puang vek ang che. Keimah ngeiin ka en dik vek tawh a. I inchhunga rangkachak zawng zawngah hian Lal chhungkaw chhinchhiahna a chuang vek a ni, a ti ta a. Prime Minister chuan, Min ngaidam rawh Lal fanu. Lalram mipuite pawisa pek khawm sa ka ei ru tih chu thu dik a ni ngei alawm. Mahse, thil engkim hi Lal hriatpuina leh phalna vek a ti ka ni sin tiin Lal fanu hnenah chuan a sawi a. Betty chuan, Dawt i sawi a ni, chutiang thil chu ka pa in a ti ngai lo vang. Tunah chuan khawpuiah hrem tuar turin ka hruai dawn che ni, a ti a. Jacob-a chuan Lal fanu chu lo puiin Prime Minister chu a phuar bet a, Betty hnenah chuan, Lal fanu, engtin nge min tih ve tak ang? Mi man i tum a nih pawhin lo bei let lo tur chein ka intiam e. A chhan chu ka hmangaih che ni, a ti ta a. Lal fanu Betty chuan, Kei pawhin ka ngaina che alawm. Thil ruk hmang ni mah la, i thil tih hian chhan tha tak a neiin mi fel tak i ni tih ka hria a. Ka pa leh midang ten an sawi ang chu i lo ni miah lo a ni, a ti a. Jacob-a chuan, Ni e, a dik alawm. Kei leh ka master hian mite tanpui nan chauh heng thil hi kan ti thin a ni. I pa khan a duhamna avangin rangkachak tam tak a neih theih nan Sicilei kha a ru bo a ni tih i hre reng reng em? a ti a. Betty chuan, Ka pa hi chutiang em a sual chu a nih ka ring thei lo a ni. Chuvangin thil engkim fiah turin lal inah ka kir leh phawt ang a. Thu dik tak ka hriat chhuah hunah i hnenah hian ka lo kal leh dawn nia, a ti a. Tichuan, Prime Minister chu hruaiin Lal in lam panin a kalpui ta a ni. Lal in a thlen chuan Betty chuan thil awmzia a han sawi zung zung a. Mahse, Lal chuan a beisei loh lutukin a lo chhang a, Betty, Prime Minister kha chhuah vat rawh. Khang thil a ei ru emaw i tih kha a lawmman atana ka pek vek alawm. Engvangin nge ruk hmang Lalpa chu i lo tanpui reng reng? Tunge ni a, khawiah nge bih ruk min hrilh thuai rawh a lo ti khur khur a. A pa thusawi chuan Betty chu a ti hrilh hai em em a, Jacob-a khan a lo sawi dik a ni maw? Ka pa leh a thawhpui te hi mi tha lo vek an lo nih hi. Ka lo ring sual hle mai tiin a ngaihtuah a. Lal hnenah chuan ka pa chu chu ka hrilh thei lo che ni, khawngaih takin han ngaihtuah chiang leh teh. Lalrama rorelna dik lo tak hi i thlak danglam ngei tur a ni, a ti a. Betty thusawi a hriat chuan Lal chu a thinrim ta hle a. Sipaite hnenah chuan Lal fanu chu a pindana kal khum turin thu a pe ta a ni. A pindan lam pana sipaiin a hruai mek lai chuan Betty chuan sipai chu beiin a tlan chhuak a, Jacob-a te in lam panin a kal ta nghal a. Tunah chuan Lal fanu ni tawh lovin Betty nih chiah ka duh ni. Khawngaih takin hetah hian min chentir ve rawh u tiin an hnenah chuan a sawi a. An lal nun rawng tak fanu ni mah se, a pa nen chuan an danglam hle tih an hriat avangin Jacob-a leh ama sarte pafa chuan lawm takin Betty chu an lo pawm a. Chumi hnu rei vak lovah chuan Jacob-a leh Betty chu inneihin an zavai chuan an hlim tlang ta hle a. An hna ngai chu chhunzawm zelin mi retheite chu an la tanpui zel bawk a. Mitin ngainat an hlawhin an dam chhung hun chu Hlim tak leh nuam ti takin an hmang ta zel a ni.